Min ngaithlatute chibai vek u le. Tun tumah chuan Nicky Cruz bung sawm parukna kan ngaithla ang. He lehkhabu Nicky Cruz Mizo tanga letlingtu hi Rev. Lalramliana Pachuau a ni a. Synod Literature and Publication Board in an tihchhuah a ni. A letlingtu Rev. Lalramliana Pachuau leh a copyright neitu Synod Literature and Publication Board ten chhiar min phalsak avangin an chungah ka lawm tak zet a ni. Episode hmasa bungsawm pangana ah khan hremhmun fan thu tih kan ngaithla a, khatah khan ruihhlo ngai Maria in ruihhlo a ngaih laia a nun dan hreawm tak mai a sawi chungchang kha kan ngaithla a ni a, tun tumah chuan bungsawm parukna i lo ngaihthlak chhunzawm ve thum ang u. Bung sawm parukna Krista nen Harlem-ah David-a chu Center tana sum ngaihtuah leh nipui chhunga thawktu turte la belin a zin deuh reng mai a. Hun lo kal zelah chuan ngawlvei ho nen mimal taka indawrna a lo nei tlem tial tial a, a duh reng vang pawh nia ka hriatpui lem loh. Hun leh dinhmunin a zir avang zawkin rorelna lamah a inhmang tial tial a. Kan hnapui ber chu khawlaia thu sawia inkawmna buatsaih leh khawimaw lai kawmkara mimal va kawm melh melh te a ni ber a. Nitin mai deuh thawhin chawhnu lamah chuan tawngtaina leh dawhkan nen kan inrem deuh reng mai a ni. Chawhnu tum khat chu Mario nen midang hruaiin Spanish Harlem venglai lam panin kan bus in kan kal a. Pathian thuziakna lehkhabu te tak te te semin mipui ho chu Mual inkhawmpui kan tum a, nimahsela kan hlawhtling lo hle mai. Mario chuan mipui kan khawm ange aw, a ti a. Tun ang chawhnu lamah hi chuan ni lo ve, tumah an lo kal duh lo a nih hi. Intel fel ila, haw ila a ni mai, ka lo ti a. Mario chuan, Ni lo ve, ngaithlatu chu kan hmu dawn khawp. Nang leh midang khan aurinna te kha lo vuah fel ula, a ti a. Darkar khat pawh tling lovah kan hriat phak a. Mual inkhawm ropui ber chu kan nei ta a. Aw, engtin nge maw mipui tel lovin inkhawmna a awm thei ang le? Vawiin kher chuan an tui vak hlawm lo a nih hi, ka lo ti a. Lo lungngai reng reng suh, kan ti vel ange, a ti mai a, a tlan liam zui chu a ni ta mai a. Kan hmanrua te chu kan han rem fel vel a, kei chu ringhlel ta hrim hrim hi ka nia. Tlang char zet chunga Nova lawng tuk ang mai kha niin ka inhria a, mahse, kan ti zel a, Pathianin ruahpui a rawn sur tir beisei chungin kan chhunzawm zel a. A lo ni tak tak a, minute 15 vel hnuah chuan kan inrem fel a, kil tinah truck sema ka lo din lai chuan mipa tleirawl rual thahnem fe mai hi an lo tlan thla ta hum hum mai a. An tiang leh khel tiang ken te chu an vai a, an au chel chul mai bawk a. Dawhsan lam pana ka let leh mek lai chuan lehlam atangin an lo tlan dul dul mai bawk a. Tlan chhiat vat a tul dawn a nih hi, heng tleirawl ho hi an inphek sual dawn a ni ngei mai ka ti rilru a. Mahse ka tlai lutuk hman ta. Chung misual rual ṭe teng tung ho chuan min rawn hual ta mup mai a, an han invuak ṭan hun tur chu ka lo nghak ta ngawt mai a. Chutah Mario chu kawmkar kawng a lo tlan thla a, rawn au lauh lauh hian ka han hmu ta. Hey, mi zawng zawng kha Mau Mau pawl tawh khirh lutuk mai hotupa Brooklyn-a miin minute 15 hnuah hian thu a sawi dawn. Rawn ngaithla rawh u, lo kal ula Nicky Cruz-a Brooklyn-a Mi hlauhawm ber mai thusawi rawn ngaithla rawh u, rawn inral ring ula, mi thah hmang a nia, a la hlauhawm viau a nia, a ti lauh lauh mai a. Tleirawl ho chu an pindan atang te leh kangmeia tlan chhiatna tur insira kailawn atang te in an lo tlan khawm a, min rawn pan tuk tuk mai a, ka bulah an rawn inhawr khawm a, Khawnge Nicky-a chu ka hmu duh a ni, Mau Mau hruaitupa chu khawnge? tiin an rawn au sup sup mai a, Mario chuan mi rawn hrilh ru sar sar a, Enmah rawh, mipui kan khawm ange ka tih reng kha, a rawn ti a. Ka han hawi kual chuan a lo khawm teh meuh mai. Khawlai laili tak maiah chuan tleirawl 300 rual zet tur hi an lo tlim hmur tawh mai a ni. Ka lu thing chungin min thah phiar loh ka beisei, heng tleirawl ho hi an tawh khirh viau a nia, ka ti a. Mario chu a nui tha mai a, a tlan hah chu a la thaw huam huam bawk a. Ti rawh le, thuhriltu, I kohhran ten an nghak a che, a ti a. Hmaia thlan luang zawih zawih chungin tawng rinna bulah a han ding a, bengchheng khap reh nan a ban a han phar chhuak a. An lo ngaithla thap a. Intihhlim nikhua a thil lilam thiam ang zat zatin thu an sawi vel a. Pi leh pu te u, vawiin hi ni ropui a ni e. Mau Mau pawl hmingthang tak leh tawh khirh zet mai hotupa in in hnenah thu a sawi dawn a ni. New York a mi ṭihbai awm ber a ni a, tar leh naupangin an hlau va. Tunah erawh chuan Mau Mau hotu a ni ta lo mai pawh a, hruaitu hlui a nih chu. Vawiin chawhnu hian engvanga chu Paul a tel ta lo nge a nih leh Isua a lo zui tak zawkna chhan a hrilh dawn cheu a ni. Tunah amah Nicky Cruz-a ngei Mau Mau ho hruaitu hlui chu le! a ti zaih zaih mai a. A au zawh chiah chuan au rinna bulah chuan ka zuang chho ve ta a, mipui zinga tleirawl ho chu an au va, kut an lo beng bawk a, min lawm dur dur lai chuan ka nui tha a, ka ban te ka lo vai ve bawk a, tam tak chuan min hria a, tin ka chanchin hi chanchinbu atang te in an lo chhiar tawh bawk a, puitling zahnuih rual vel hi minawlpui hnung lamah chuan an tel ve bawk a, police ho car pahnih hi sir lehlam lehlamah chuan a ding bawk a. Ka ban kan phar a, thawm chu a reh ta deuh a, rei lo teiah an ngawi ta thap a. Thu ka han sawi tan chu Thlarau Thianghlimin min awmpui tlat niin ka hria a, thu sawi tur chu a lo chhuak zung zung mai a, Mau Mau ho hruaitu ka ni thin a, ka chanchin hi in lo hre tawh thin tih ka hria a, kan ti a, mipui chu an au leh ta dur dur mai a, ka ban kan phar a. An reh leh ta a, vawiin chawhnu hian engvanga Mau Mau ho hruaitu nihna bansan ta nge ka nih hrilh cheu ka duh a, hruaitu hlui ka lo nihna chhan chu Isua'n ka thinlung a tih danglam tak vang a ni. Nikhat chu hetianga khawlaia inkhawmna ah hian thuhriltu in mi pakhat ka nun ti danglam theitu thu a sawi ka ngaithla a, Isua'n min hmangaih thu min hrilh a, Isua chu tunge a nih pawh ka la hre lova. Ka hriat erawh chu tuma'n min hmangaih lo tih hi a ni. Mahse, David Wilkerson-a chuan Isua'n min hmangaih thu min hrilh tlat mai a. Tichuan, tunah chuan ka nun hi a lo inthlak danglam ta a ni. Pathian hnenah ka inpe a, anin nun thar min pe ta a ni. Nangni ang chiah hi ka ni thin a, khawlaiah ka tei vel thin a, inchungah te ka riak thin a. Insual ka hrat avangin school atangin min hnawt chhuak a, police hovin min zawng reng a, Min man a, vawi tam tak ka tang tawh thin a, ka ral ṭi em em a, mahse Isua'n ka nun a lo ti danglam ta. Nun chhan tur min pe a, beiseina min pe ta. Nunpui tur thar min pe a, kanja, zuk leh insual leh inthah te ka bansan ta. Ral ṭi reng reng a zan muthilh ngam loh te a awm ta lo. Mang ṭha lo rapthlak pui pui te ka nei ta lo va, mi ka tawh te pawhin min be duh ta, police ho pawhin min zah der ve ta. Nupui ka nei a, fa pawh ka nei ta a. Mahse chung zawng zawng bakah chuan ka hlim em em a, ka vak raw lai ngai ta lo, ka ti a. Mipui chu an reh thap mai a, an beng an chhi ngun em em a. Thu ka sawi zawh chuan sawmna ka siam ta a. Mi 22 in an chhang a, hma lamah lo kalin an ṭhing ṭhi a, ka ṭawngṭai a. Ka ṭawngṭai zawh chuan ka han hawi chhuak a, police ho pawh an car chhuahsanin an lukhum an phawk a. An lo kun ve ngaih hlawm a, van lam ka han en a, ni chu Harlem-ah a lo eng ta. Spanish Harlem chu khawlaia thusawina hmun remchang berah kan neih zui ta a, hmun dang zawng aiin ngaithlatu kan ngah bakah chanchin tha tulna chu a nasa berin kan hria a, kan pawl kan hriattir nawn fo thin chu sual a punna apiangah khawngaihna a pung lehzual tih hi a ni. Gloria-i chuan Spanish Harlem chu ngai a neih harsa a ti ngei mai. A rim mawlh chu a tuar hlei thei lo va, ten chhe lutuk anga lan loh hram chu a tum thin a. Mahse, dawrpui hmun thenkhat te chu a pai hlei thei ngang lo a ni. Chaw leh chawhmeh te leh thei te thawvin a bawm mum mum mai chu ka tan pawh ngai a neih har tak a ni. Heng belhchhah tu dang leh chu ngawlvei ho rim hi a ni a, uih thang huam mai hi an hu ah chuan a chhuak ni awm a ni a. Nipui laia an han pung khawm ngat mai phei hi chu a rim hian min hnar ngawih ngawih mai a ni. Chung khawlaia thu kan sawi hun hmasa lamah chuan thil tam tak kan zir chhuak a, mi hlawhtling ber ber te chu khawlaia kal chhuak a, mahni chanchin ngei Isua Krista thil tih theihna in a tih danglam thu mite hrilh theitu chu an ni tih kan hmu chhuak a. An zinga ngawl vei mekin A ngawl veipuite an hneh angin kei chu thuhrilah ka hlawhtling ve lo va, chuvangin heng ho hi kan thuhriltu tha ber ber te an ni tih ka hmu chhuak ta a ni. An testimony dik tak mai chuan ngawl vei ho dang chu nasa takin a hneh thin a. Thusawi tur chuan kan hruai tam ta deuh deuh va, mahse hei pawh hian harsatna min siam leh ta. Vawi tam tak chu khawlaia inkhawmna ah chuan Khawlai lama ngawlvei ho chuan kan mite, mipa leh hmeichhia te chu chhaih teh hi an tum thin a. Ruihhlo, ganja, zial hi an han tankai a, kan mite hmai takah an han pak khum ta mai thin a. Pa pakhat chuan a inchiuna leh heroin chu a phawrh chhuak a, kan ngawlvei kawl lai hmai zawnah a han vai ta a. Hey, Bawihi, hei hi i chak viau tawh lo maw? En teh, hei hi an nung asin, inti chhin duh em? a ti a. Thlemna chu a hneh lo lek lek a, nimahsela, heng ho nunna hi Pathian chakna chuan vengin thlemna chu a hnehsak zel thin a ni. A bikin Mario chuan tun hmaa a lo kawp tawh thin nawh chi zuar te leh midang awm tha duh lo ho hnena Pathian khawngaihna puan chhuah chu a zak lo hle thin tih ka hmu chhuak a, a testimony mawl leh tlang tha tak mai chu a han sawi a, Pathian chu thian tha ber a nih thu a sawi te chuan mipui mittui a ti tla fo thin a ni. Pathian chuan a Fapa Isua Krista ah khawpui kawtthler te fangin mipuite sualna chu hmachhawn puiin an sualna lakah a chhandam thin a ni. A tam ber chuan hetiang Pathian reng hi an la hre ngai lova, a chanchin an ngaihthlak Pathian ngei chu mite an sualna a hrema rorel sak thin Pathian a ni a, a nih loh vek chuan Pathian chu An kohhran hmuh thin, kohhran dai duk, awmze nei lova puithu ang reng tak si, tihdan pangngaia bel hlurh ringawt mai, phun chiar tak si ang chu niin an hria a ni maithei. Nikhat chu misual pawla mi lo ni tawh, mi hang tleirawl, ruihhlo ngai tawh thin hian a naupan lai chanchin a sawi a. Kum 13 a niin an in chu a chep lutuk avangin a chhuahsan a, a nu hnena cheng thin, Mi chi hrang hrang te chanchin a sawi a, inchhungah te, leihnuai kawngah te a riah thin thu te a sawi a, a chaw ei tur a khawn thin thu te a sawi a, in nei ta lo pui chuan inchung te leh kawmkar te chu ek nana hman mai thin thu te, ramsa ang maia khawlaia a khawsak thin thu te chu a sawi a. Chutia thu a sawi lai chuan hnung lama nu tar lam deuh tawh chu a lo tap chhuak ta a, mumal nei mang lovin a tap buai hle mai a, ka kal kual a, ka va tanpui ta a. A ṭah ban chuan chu tleirawl chu a fapa a nih mai theih thu a sawi ta a. Fapa panga tuna tleirawlin a sawi ang taka khawlaia awm khaw lo tura an inchhuahsan a nei a, dik lo a tihna chu a tuar zo lo a ni. A bulah kan kal khawm a, kan ṭawngṭai sak ta a. A vanvadaka a fate chu an awmna apianga venghim turin Pathian a au a, ngaihdam a dil bawk a. Chumi ni chuan Pathian thlamuanna chu a chang a, mahse, a fapate nun chu tihchhiat a lo ni hman tawh tho tho a ni. Chutiang chuan midang sang tam tak nun chu tihchhiat a lo ni ta zel a nih hi. Tuifinriat thal kang tuma thir fiante a thal ker ker ang mai ni hian ka hre thin. Amaherawh chu, Pathian chuan keimahni ngawta khawvel ngam turin min beisei lo va, rinawm taka a thu puang darh turin min beisei tih hi ka hria a, chu chu kan tum pawh a ni. Ningani tlai khat chu Spanish Harlem-a school tual zawl kil khatah hian inkhawmna kan buatsaih a. Nipui khawlum em em mai zan a ni a, tawng rinna atanga ri chhuak ruai ruai mai Spanish zaipawl hla leh rimawi chang at mai te chuan mipui thahnem fe mai hi a ko khawm a. Mipui chu an awm hle hle thei lo riau mai a, rimawi a han tang a, a rang leh zual ta tihah chuan Kan nula leh tlangval thenkhat te chu aurinna bulah dingin an kut an beng a, an zai a. Chutih lai chuan sir khatah hian buaina a awm tih ka va hmu a. A te pawl rual khat hi rimawi rem chuan an lo lam a, panga paruk vel tur hi Spanish lam danin an lam a, an kawng te chu tisawi velin an ke te chu an han khawng vel a. Mipui zinga thenkhat chuan chu lam chu an ngaihven ta zawk a, an lo fuihin an lo nuihpui a, kut te an lo benpui vel a. Ka thutna kalsanin ka va pan hnai ta a, Hey, nangni naupang ho kha, engtizia nge helaia in lo lam chiam mai, hei hi Isua ram chhung asin, ka va ti a. An zinga pakhat chuan, Sawlaia pa sawn lam turin pawisa min pe alawm mawle, a lo ti a. Tlangval kum 28 mi vel awm, Riadin Den, mipui sira lo ding chu an kawk a. Biak tumin ka va pan a, mi lo hmuh chuan rimawi rem chuan amah pawh chu a lam tan ve leh ta nghal a. Biak kan tum ngial a. A lam chhukin a lam chho lui zel mai a, a mawng bawr ti sawiin a ke te an per vel a, rimawi tih chi tak a ni, cha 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 a ti vel a. Khawlaiah chuan a vir kual a, a malpui te chu a beng vei thak thak a, a mawng bawr sepin a van va dak vak vak a. Bibawp cha cha cha, dum de dum du, lung lem nei lo thle tawnin a ti vel zat zat a. A tawpah chuan ka va tlak khalh a, Hey Nava, eng emaw ka zawt duh che a nia, ka va ti a. A la lam zui ta che va, Ni e, Zuapa, Eng duh che maw? Eng duh che maw? Bi bawp, di dum dum, eng duh che maw? a lo ti vel a. Kei chuan, Sawng naupang ho saw pawisa pe in i lam tir a, kan inkhawm i lo ti buai a ni maw? ka ti a. Ka dawh theihna chu a pan sawt hle a, a rawn vir kual a, Ni e, i ti dik e, ka ni chiah alawm. Da, da di da, a ti zat zat a, a hmui a tum ri a, a ke te chu a khai kang zauh zauh a, a aa deuh a nih hi ka ti rilru a, Engati nge, eng i ti ta nge ni reng reng a? tiin kan au leh a. Kristian ho hi kan duh lo cheu mawle, kan duh lo, kan duh lo, Kristian ho kan duh lo, da da, dum, di dum, a ti zat zat mai a. Ka mang ang ta deuh va, ka kut ka hum ruh sauh sauh va, ka va pan hnai ta a. Chuti maw Nava, lo ngawi tawh la, kan inkhawm hi kan han zo vang e, a nih loh leh keiman kan ngawihtir hmak teh ang che, ka ti ta a. Ka ti tak tak tih a hre ta. Mahse chuti mai chuan a la ngawi thei mai lo che va. A ka ka hup a, hlauh hmel zetin mi melh ta ru a, a lam pawh chu a tawp a, a ngawi ta a. Tawng rinna bulah chuan ka ding chho leh a, chumi tlai chuan New York-a ka seilen dan chanchin chu ka sawi a, bawlhhlawhna te, retheihna te, zahna leh sualna chu ka nun dan a lo nih tawh zia ka sawi a. Tin, chutiang suala seilian tura An fate thlahthlamtu nu leh pate sualna te ka sawi bawk a, an fate tana entawn tlaka an nun vawng tha turin ka ngen hlawm a. Ka thusawi lai chuan an lukhum te an phawk ta sap sap a, hei hi inzahna entirna tha ber pakhat a ni a, mi tam tak an mittui hru a, an rawmawl chuh sap sap te ka hmu bawk a. Krista thil tih theihna chu mak tak maiin a che vel mek a ni tih ka hria a, mahse a hnu lawka nghawng a neih dan tur chu ka lo chhut pha lo hle mai. Thu ka sawi lai mek chuan patar lam tawh hi mipui chu zozai karah chuan dingin a tap zawih zawih a, hmeichhe tleirawl pakhat hi a hma lam deuhah chuan hmai hupin khawlai bal tawp zetah chuan khup lawngin a thing thi bawk a, kan thawktu nula pakhat chu a bulah a va thing thi ve a, a tawngtai pui a. Thu chu ka sawi zui zel a, he inkhawmah hian Pathian thlarau thil tih theihna chu a awm tih a chiang hle a. Thu ka sawi zawh a sawmna kan siam chuan Mipui sira ngul vei pakhat chu a buai hle tih ka va hmu a, a kawr ipte atang chuan ip eng emaw zat hi a phawrh a, a ke bulah khawlaiah chuan a paih ta a, chung chu per vak vak chung leh ṭe vak vak chungin, Nang, ruihhlo dip bawlhhlawh tenawm, anchhia ka luah che, ka nun i lo ti khawlo zo ta, ka nupui i hnawt bo tawh a, ka fate i that zo va, ka thlarau chu hrem hmunah i kaltir a, anchhia ka luah a che, anchhia, a ti vak vak mai a. Hmai hup a tap chungin kalkawngah chuan a chhing thi ta hnawk a. Kan thawktu zinga mipa pakhat chu a va tlan hnai thuai a, kan ngawl vei pahnihin an va hnaih bawk a. Pakhatin a lu a dawm a, pakhat a chhing thi a, an vai chuan an tawngtai a, ngaihdam a dil chiam bawk a. Ngawl vei pariat emaw pakua emaw vel hi tawngrinna hmaah chuan an lo pen chhuak a, tual charah chuan an chhing thi a, pakhat te tein an lu chunga kut nghatin kan tawngtai sak hlawm a. Lirthei tlan bengchheng leh min lo thlir tuai tu te pawh chu kan hre chang tawh lo reng reng a. Inkhawm ban chuan chung rawn inhlan ho chu kan kawm a, Centre chanchin te kan hrilh a, lo kal a, kan hnena khawsa ve a, an chin tha lo te an bansan theih nan kan sawm hlawm a. Chutiang hunah chuan lo kal nghal duh mai hi an awm fo va, a then chuan tim deuhin min han hnial bawk a, a then chu kar khat hnuah te lo kalin lak luh an rawn dil bawk a. Mipui an chen hnu chuan kan bungrua te chu senghawiin bus ah chuan an hlang a, naupang lam ho zinga pakhat khan ka kawr banah hian a rawn pawt dar dar a, enge a duh tih kan zawh chuan ani chuan anmahni lam tir tupa pa lama khan min biak a duh thu a sawi a, a awmna kan zawh chuan kawmkar thim zet mai hi a kawk a, zan thim a ni tawh a, kawmkar thim zinga mi rilru buai va pan chu ka chak lo khawp mai a, naupang hnenah chuan Helai eng hnuaiah hian ka lo be duh e tih ka hrilh a, naupang chu a va kal a, rei lo teah a lo kir leh a, kan bungrua te chu kan seng hawi zo tep tawh a, a lu thing chungin eng a lo kal chhuah chu a zak tlat mai tih hi min rawn hrilh a, chu naupang hnenah chuan a theih loh kan ti dawn zuau a, mahse David Wilkerson-a'n lei hnuai pindana mi rawn pan tawk tawk kha kan hre chhuak thut mai a, hlau hauh lova a lo luh a, Nikki, Isuan a hmangaih che asin a rawn tih te kha ka hre chhuak a. He huaisenna leh thahnem ngaihna ngei hi Krista chu ka chhandamtua pawm tura min hruaitu chu a ni. Tichuan, van dum lam chu hawiin Lalpa chu he mi hnena kal tura mi duh chuan ka kal tur thu ka hrilh a, mahse, keima chakna leh thil tih theihna ni lovin thlarau hruaiin ka kal dawn a, a bikin he kawmkar thimah hi chuan ka hma a kal turin amah chu ka beisei a ni. Kawtthler chu ka tan tlang a, kawmkar luh tanna laiah chuan ka ding ta a, thlan ko tlanga din ang mai a ni. Tawngtaiin ka phun sep sep a, Lalpa, helai hmunah hian i lo thlen hmasak tawh ngei ka beisei, ka ti a. Ka kal leh ta a, thim thamah chuan lung bang zutin ka indap thla ta zel a. Chutah mipa insut hraih hraih ri chiang mang lo hi ka hre ta a, hma lam kan pan leh ta deuh va, chulai bawlhhlawh bawm hing zet mai zingah chuan a lo bung bu deuh kut mai a, a lu chu a kap karah a rawlh a, a lo insawi deuh hluau hluau mai a, ka pan a, a sirah chuan ka va ṭhing ṭhi ta a, bawlhhlawh bawm uih rim chu tawrh a har em em mai a, mahse helaiah ngei hian mihring mamawhna chu a nasa a, amah puih duhna chu kawmkar rimchhia ai pawh chuan a nasa zawk a ni. Min pui teh, khawngaih takin min tanpui teh, a lo ti hlawp hlawp mai a. He pa hi nichin lawka khawlaia zaia lama kan inkhawm min tihbuai tumtu ngei kha a ni tih rin harsa ka ti hial mai. Pathian hian min ngaidam ang em? Min hrelh teh, ka lo tawlh lut thuk lutuk tawh em? Min ngaidam ang em? Khawngaihin min pui hram teh, a lo ti a. Pathian chuan a ngaidam ang tih ka hrilh a, ka hria a ni. Min lo ngaidam tawh miau va. Ama chanchin ka zawt ta a, chulai hmun tawp tak maia a bula ka ṭhing ṭhit lai chuan a chanchin chu a sawi ta a. Ṭum khat lai chuan a rawngbâwl turin Pathianin a ko niin a lo inhre tawh a, a hna bansanin rawngbâwl tura inbuatsaihin Bible School-ah a lo lut tawh a. New York-a a lo kir leh hnuin hmeichhe pakhatin a nupui chu a rawn luah lan ta hlauh mai a. A nupui leh a fate pahnih chuan anmahni kalsan lo turin an ngen ngawih ngawih a, Pathian hnena a thutiamte leh an inneih thutiamte chu an hrilh nawn leh a. Mahse, ramhuai pai a nih tak miau avangin a nupui chu a kalsan a, hmeichhe dang chu a luhkhung ta a. Chutah thla hnih hnu lekah chu nu chuan a nin tawh thu leh a nun hlimna a nih tawh loh thu hrilhin a chhuahsan leh ta mai a. A nun a lo khaw lo zo ta a, Tunah chuan ruihhlo zial a zu a, a mum a ei bawk a, a ei chu engte nge ni kan zawt a, Bombilas te, Nembis te, Tuinal te, Seconal te a lo ni a. A rilru chu mang zo dawn te in a inhria a, hnawh bo che u ka tum ngei a tiin a han rum kawk a, chuvang chuan khawlaiah leh school tualah khan Khati khan ka che vel a nih kha, ka hlau a ni. Pathian hi ka hlau va, amah hmachhawn ka hlau a ni. Pathian hnena lo kir leh chu ka duh, ka nupui leh ka fate hnena haw leh pawh ka duh a, tihngaihna ka hre si lo, min tawngtai sak ta che aw, a ti a. A rawn dak chhuak chu a mitmeng a pha dui mai a. Ka kai tho va, kawmkar atang chuan kawtthler kal tlangin kan chhuak phei ta a. Bus ah chuan mi paruk kan awm a, thutna lei hall ah chuan A hma zawk nghenchhan bawhin a thu kun ran mai a. Kan vai chuan a riin kan tawngtai pui ta a, ani pawh a tawngtai a. Chutah a tawngtai chuan Bible thu a sawi chhuak tih ka hre thut a. A lo hriat sa reng nen, Bible school-a a lo zirna nen, Psalm sawmnga pakhatna kha a sawi chhuak zawt zawt mai a. Chu Psalm chu Lal Davida'n Bethsebi a uire ṭuma a pasal indonaah a thah tir hnua a tawngtaina kha a ni a. He mi ṭuma Pathian rawngbawltu lo ni tawh, Setana bawi lo ni leh ta in Krista thlarau changa Bible thu hmanga inpuanna leh ngaihdam dilna an au chhuahpui ṭum tluka Pathian thil tih theihna in min hnaih hi ka la hre ngai lo. A ṭawngṭai zawh chuan bus chhung chu a reh ṭhap mai a, chutah Gloria chuan aw nem mawi em em in hnu a rawn khar a, kan ṭawngṭai chu he Psalm thu vek hmang hian a ti tawp ta a. Pathian duhzawng inthawina chu thinlung lungchhia hi a ni. Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lovang, tiin. Kan ṭhingṭhi chu kan tho chhuak vek a, a rawmawlin a hmai a hruh a, a han hahchhiau that a, midang pawh kan insut hraih hraih theuh mai. Ka lam a lo hawi a, khang naupang aa ho kha ka pawisa nawi zawng zawng nen lam ka lo pe zo va. An lam duh nan ka ti a ni a. Ka nupui ka va fin leh theih nan lei hnuai rela chuan man tur siki lek min lo pe ta che, haw ka tum a ni, a ti a. Heng ho reng reng hi a lo thlawn ngawt chuan pawisa ka pe ngai lo va, ruih nan an hmang leh mai mai dawn tih ka hria a ni. Mahse, hei hi chu a bik thil a ni a, ka dollar khat neih chhun chu ka phawrh a, lo lak pah chuan mi han kuah a, a mittui avang chuan a hmai chu a la hnawng chuap a, midangte pawh chu a pawm ta theuh a. Tun tumah chuan khami chinah khan kan duh tawk leh phawt anga episode leh ah chuan bung sawm pasarihna lungngaihna ruamah tih kan ngaithla ang.